Aw update leh lawk a hei kawng hi helam Aizawl lam atanga lo phei ho hi chu an tlang deuh vek tawh a hei truck lian tlem a lian deuh hi an la chhuak hlei thei lova motor te hi chu an chhuak phei a chhim lam atanga lo phei te hi tunah hian kan an chhuah mek a a lak loh ah sawn car tih ho hi an tang thin a buaithlak khawp mai a chhim lam atanga tang ho. Hmar lam pan tur ho kha tunah hian chhuah leh mek an ni a, ah a kawng hrim hrim pawh ihh tunah chuanin a hma ai khan a min kha hlauhawm lo deuh ti mai ang ruah a han a, a zia viau hrih a hei aw 800 a rawn tlang chhuak ve leh ta a umm a tlan a hrehawm em? An nawr tawp che maw? E hei ka pu pawh hian nawr. An nawr chhuak tawp mai a, enge a hmel hi mem? Aw a sawi ve hlek a nih hi aw a chung aw nichinah khanin champhai sumo kha a bang a rawn deng a ah a sawi deuh vek mai a a khar hleih theih lo a maw a van duai khawp mai kha pawh kha aw car tih ho hi khawl in an nawr hianin tan fung a nei lo lutuk a maw khawia kal tur nge ni e a ni tak chu serchhip keitum bulah sawn an min leh a maw an bei mek a tunah sawn. Tihian an rawn chhuak phei zel a kawng chhaka lung lo tla fuh a awm hianin motor den zeuh a nei thin a ni chuna kan sawi ang khan champhai sumo pawh kha an deng a a bang kha sawi bam mai a fimkhur a ngai khawp mai marawh chu hei motor tam zawk hi an chhuak mek a kan sawi ang khanin chhim lampang ami tunah hian kan an chhuah leh mek a saw lai sawnin kawng chhak lamah lung lo tla thin a awm a chu chuanin harsatna kha siam deuh hlek thin a hei company lampang hi khawl pathum aw khawl pali an inchhawp mek a hei ruah tla seng seng a a vawt khawp mai vawh pawh hi khualzin ho ten khawngaih thlak khawp mai a marawh chu le ah eng em thleng lo tura ngai ila tha nge kan rawn report ve leh zawk a nih chu.